Khaile, tunlai chu kan hriat theuh angin TBCC lampang boruak a la dai hlei thei chiah lo deuh a. Nu pakhat ruihhlo ngai ni lem lo, mi pangngai tak mai ruihhlo ti lem lo, khuta zuk awm ve ni si, inah a awm hun chhunga a thil tawn a rawn sawi chhuak dawn a, a bul tanga tawp thleng en kan tum ang a, hemi video phei chu Sarkhawtlang paina a kawmna kha a ni a, Sarkhawtlang pa YouTube channel pawh hi a la subscribe lo ten kan lo subscribe sak ang a, tin hemi audio call record hi kan lo ngaithla nual tawh mai thei a, engpawh ni se a la ngaithla ve lo te an awm takin reaction kan nei ve leh hrim hrim dawn a, tichuanin kan ngaithla ang a, Sawi zau ngai lai te awm a nih leh kan sawi zau leh tur a ngai ila. Umm, kan ngaithla chho phawt ang. Awle, hello, ka pu ni. Aw, hello. Aw, TBC chungchanga ruih theih thil tih vang ni miah lo khan i lo zuk awm palh tawh niin kan hria tiraw? Aw, dik e. Dangdai khawp mai. Chu TBCC chungchanga nangma thil tawn zawng zawng kha zawhna hi a ngai tluk tluk thin a nih avang hian zawhna hi ka hmu tang thiam lutuk lo a. I tawn ang chi zawng zawng kha min sawisak turin ka duh che aw. Aw le aw le. Nia bul chan dan tur pawh ka thiam lo a, hma kan inbiak tawhna kha chu kan inbiak tawhna lo ni ta ang che la tiraw. Aw i awm kum vel le i i awm 2022 ah khan ka lut a, chuan 23 ah ka chhuak a ni. Chuan hetiang khan nia hmasa berin i ka sawi duh chu chaw chungchang ang khu ni ta phawt se le, he point te tein ka rawn sawi ang a. A point te te lo kha chuanin a thil ni dawnin ka hria a nih chu maw. Chaw chu nihna takah chuan nia mi zarual room tinah zarual kan awm a, ei in chu a tui viau turah ngai lo ta ila. An rawn sawi fo tawh ang khan i tihian thla khatah first Saturday hi inkan runpui a lo ni ta a ni. Inkan runpui a rawn kal thei lo te pawh chhungkhat tam tak an awm ve a nih chu. Mahse khatah khan i an rawn sawi thin fo angin i kan mamawh hei keimahni personal needs ang te khatiang te kan chah a, choka thil tur kan chah thin ta bawk ta a ni. Ka zuk luh tirah pawh kei pawh ka chah a, chuan ka chah ang ang kha chu a rawn thleng ve mai thin a ni. Tih khatianga i inlak chak tih ang vel kha chu ka hre ve lo a nih chu. Amaherawh chu tikhan hun a lo kal zel a, a tirah chuanin hei chau te ti tih ang, chau kan sa te, rice te leh khatiang te pawh kha inpek vek thei a ni. Chuan a hnuah khan an rawn ti tawp ta a ni. Khatia ang a, chau enge hei siam sa ang i ti teh ang maw hei restaurant a mi ang chi ang ho te kha an rawn ti tawp ta a. Chuan kha kha umm keipawn i enge khatiang te kha chu ka dawng ve thin tho a ni. Chuan an rawn ti tawp ta a. Chuan i tikhan kan han kal ta mawp mawp a, i enge ka chhungte pawn a ka sawi tawh ang tho khan min rawn pe ve zel tho ta vawikhat kha alu bag hi i Enge chi chini tel lo khan i ti teh ang. Ka ziak vek zel tho a nih chu chi chini dal tel ang chi te khatiang kha ka ziak vek tho a mahse khatiang tel lo khan alu bag khat hi an rawn dah tawp a ni. Chuan kei i min min gate ah khan kan inhmu a ka chhungte nen khan ka ti nge chawhmeh eng eng rawn ken lova ka ti hial a ni. A chan chu an rawn a chuan chu chawhmeh tel chuan inkhai bawr awl lutuk a ni. Ngati nge ai rawn ken lova ka tia, kan rawn keng alawm, alu kan rawn keng a tia, chuan e a nih tak chu ka ti ve leh mai a ni. Chuan ui a mak ka ti lutuk a, ih tian hei kan thil dawn ang te hi room ah ih nge ih a tina dal ih dal Kg khat, purun sen kg khat tih khan tlaiah hian an puang zel ta a ni kha ni first Saturday a kan dawn bik choka a lut ang chi kha i hrethiam ang a. Chuan kha kha ka alu alu kha donation ang khan an rawn puang ta daih mai a nih chu. A mak tirah u. I hrethiam em? Donation daih. Aw i donation ang khan an rawn puang ta i ka hrilh hai lutuk a nih chu chuan a Enge pawi ka ti chuang lo ta ka ti khan a ni a, mahse khata tang khan hei ka rilru kha a na ve nih chu chuan khami kha a i a Saturday a thla leh a ti leh tur atang khan engmah kha cho ka thil kha ka ziak duh ta lo ta a ni. Cho ka thil hrim hrim i ai eng pocket khat pawh ka ziak ta lo ta, keimah mamawh ang ngawr ngawr kha ka ziak a nih chu. Chuan Ih, mahse ka chhungte chuan ngaiah an lo nei tawh a, an rawn keng ta tho a ni. Chuan artui plate hnih nen chumi tum chuan an rawn keng ta a nih. Na takah chuan artui artui sawi lai chuan kan han sawi ve lawk ang a. Tikhan ih midang pawn an rawn keng ve thin tho ta artui plate khat te tikhan an dah khawm a mipui ei tur. Mipui tih chu security tel loin tihna ang a nih chu le pawn mess khu a hrangin an awm ta bawk ta maw? Tih chhawng thum ang a awm a nih chu security chuan pawn mess an tih angah khan hei ahh enge engtin nge ka sawi ang aw pawn mess an tih chu NCL ang chi te leh khatiang ang hei tlem a en lo chi ho kha pawn mess ah chuan an dah ve thin a nih chu chuan mipui kan ni leh mai ta khatiang kha a ni ta a chuan Tikhan i mipui ei tur bik artui ang kha chu a hrangin an dah a, security dawn ho kha a hrangin a ni ta a ni. Tikhan artui khu nihna takah chuan i vawi thum ka awm chhung khan vawi thum hi a kanin kan ei angem aw mal te te in maw khatiang kha a ni ta a nih loh chuan an chawk an chhum a an chawk kawi a maw chuan tikhan i Chini fian te khat ang te te hian an sem thin. Dal pawh i video i video ka hmuh tawh ang khan a a enge chaw enge mipa lam ang chiah khan a ni mai. Dal pawh a dal lutuk dal hi a ni ringawt dal kan hmeh leh dawn hi kan ti tawp zel. Chutiang khawp chuan a dal ve a nih chu chakna chakna tham a awm lo i ti tawp teh ang. Aw. Khatiang kha a lo ni ta a, i enge chuan tikhan mess te te kan inthen a, pariat te pawh awm chang te kan awm, paruk lek awm chang te pawh kan awm ta. Chi hi i enge i kar khat i ka van chiang tawh lo, kar khat nge nili daih tur ang vel hi an rawn sem ta, chuan kha kha mess leader te khan i enge kan enge keimahni member chhunga mi ho kan sem leh te te ta. Chu a rem thiam thiam a ni tawh mai. Maw? Khatiang te kha a lo ni ta a. I nia, a dik reng a, chaw chu i ti teh ang leh chawhmeh chu buhfai te chu kan hniang hnar lutuk. Hmeichhia angah phei chuanin i chhunah pawh chawṭhing pawh kan lam pha thei. I ti teh ang chawṭhing i enge chawṭhing han tih lemah khan tawng mawi lo ni lo sela i kan ti nei lo te tam tak kan awm a, an awm. Dal kha kan sawi zuaih. Side A leh B in ka dah a leh a, dal kha. Side A lamah chuan an tam tham si a, tak ngaihna vak a awm lem lo ni, hei chu a awm ve tho tih kha a kal thei a ni. Side B lamah chuanin thenkhat chuan a, chu pawh ni se a over alawm tih te pawh kha a awm leh thei ta a ni. Khalai te kha viewers lampang pawh khan eng nge ni kan ngaihdan te kha kan lo sawi dawn nia. Ma kan ti zawk teh ang an awm a, i khatiang te pawh khan chhunah Chawṭhing an va en lo mai ta ṭhin a nih chu khatiang te kha ni ta. Nia i kan in a tam zawk khu chu i mipa lam chu dah ṭha ta ila hmeichhe lamah chuan kan tu nei lo khu tam zawk khu ania kan in pai zawn ve ṭhin a nih chu. Hei shampoo stay free ang thleng te pawn maw khatiang te kha lo ni ta. Khalaiah kha chuanin nia i sawi sawi hnu a eng nge Kan tam tham avangin ei tur kha chu han englo phawt mai ila, enge han dah tha zel phawt ila, kan hiang hnar thei lo tih kha chu a dik a. Kawl bahra ni lo, kawl bahra ni lo enge kha. Pangbal. Aw pangbal hna te chu i vawi hnih khat chu kan hmeh ve hman. Kha kha tui deuhin engtin mawni A mess hi hei mess te te kha kan duty chhawk thin ta chuan i a siam thiam thiam a ni tawh mai pangbal hnah pawh rawn kal mah se la rawn awm mah se la maw thang hu ang te kha chu a i i tel sawm lo lo lut ta ang tel in a rawn lut ngai lo ta entir na mem lo tel te ila tel sawm ah khan tel khat pawh kha a no a awm ang em tih ang vel a ni chutiang vel te chu ni ve thin a a i Enge ei tur ang chu khalaiah khan duh tawk ta phawt ila i mutna angah chuan aw. Tui deuh hma khan maw i luh chhan ber te kha min hrilh thei ang em? Aw ka luh chhan chu. I awm rei zawng kha. Aw kum khat ka awm. Kum khat. Aw chuan i luh chhan Enge luh chhan a pawimawh dawn? Chutianga hei zu leh i ruihtheih thil vanga lut ka ni lo va. I ka thianpa nen kan out a khami kha ka chhungte rilru na kha. Khan min dah lut a ni mai ta i a TBCC nik mak hre lo khan i ti teng min. E chu a chhungte pawh i an lo strict ve deuh te pawh a ni thei a kha kha chu maw kan hriat pui lem lo a i engpawh ni sela tuna kan sawi duh lawk a chu ruihhlo ngai a ni ve lem lo ruihhlo ti miah lo a nih chu i a tawi zawngin han sawi ta ila ruihhlo ti ve lem lo ruihhlo ngai a ni lo khati khanin a chhungten an dah lut a maw khami an dah lut tang khanin tikhanin boruak kha a zuk hre ta a ni. Kum khat chhung course ang khanin a zuk kal ta a nih chu. Umm, kan ngaithla chho zel ang. Pawng nawr luh tawp a nih chu. Chutiang chu ka ni ta maw? I min pawng taw nawr luh tawp ang a nih chu. Chuan khatiang kha a lo ni ta a. Chuan i mutna lampang sawi leh ang aw. Nia kei chu i enge ri lo hai lova engmah ang khatiang zu a maw damdawi vel vanga lut ka ni lo vang khan hei suffer ho an tia rawn lut thar hi chu thlang lampang len ah hian an mut tlar tir thin a nih chu. Chuan chhak lampang len leh a chung hi i hei dam tawh ang chi ti mai che ang khatiang ho mutna kha ni ta kei pawh chhak lampang len ah chuan min mut tir nghal ta a i min kan lut kha ui zep thu cheng lo an rawp hlawm a ni an rawp hlawm a ei tur ka ken luh ang ang kha ui a zo duak duak a nih chu chuan ka chhungte khan sanga hi a tirah khan min deposit sak ta a. Chumi min deposit sak a chu enge a tirah khan enge mamawh i neih chuti khati min ti ta anih chu i security hian chuan ka mamawh ang te kha kan sawi ta shampoo enge surf chu te chu i khatia lut thla pawp ka ni vang khan i engmah inralrinna a awm lo anih chu khatiang khan kan en lo va. Mahse ka bula mite khan chu chu chah tel rawh, chu chu chah tel rawh, Rosgula lipstick an tia. Tih awmzia kha ka hre lo tuk a, chuan chumi ka luhah pawh chuan i mamawh te tlem te kha ka chah dawn a maw tih lai khan sangkhat leh tih man lai kha ka chah ta a ni. Chuan hei deposit ka nei ngah tih an hriat avang nge pawh ka hre lo tikhan hmangaihtu tak tak i ti teh ang ka sawi chhuak chiah chiah thiam lo. Min Englo tu kha ka hei an min rawn bawr ta tuau tuau ta a ni. Chuan khatiang kha ka ni ta chuan. Hmangaih tu zawng te pawh nih duh hmel ti rawh u. An awm dan chu maw? An ṭam ve viau ni tih te pawh kha a hriat a, an khawngaih thlak hle mai a. A tha lawm ka tia, ka sem ve zel a, ka ei rualin ka ei tir ve a i ti teh ang. Entir nan an mut tir danah chuan kan tu nei leh nei lo kha mattress hi hei an mattress chiah pawh a ni lo a I tiang phah double tawp tawp ang hi ni ta. Khati angah khan kan tu nei leh nei lo hi an muttir thin a nih chu. Kei pawh kan tu nei lo bulah khan min muttir ta a ni deuh vek ang khatiang khan maw. I enge an sem zai ve thin a nih chu chu chutiang chu lo ni ta a. Chuan i a tir chuan hei hreawm tih vak ngaihna pawh kha ka hre lo mahse i Enge chu a hma kan inbiak tawn avang khan mawi mang deuh a i hre lova lut, ka chhungte atang pawha hre lova lut kan nih avang khan thla hnih hnuah khan min rawn hruai chhuah an tum ta ka chhungte hian. Mahse i rem tih lohna kha a hnuah chuan hei ka chhuah hnuah ka hre leh ta tho ta a ni. Chuan Kei pawh kha ka chhungte pawh chuanin tha tak khan lo awm la, kan rawn hruai chhuak leh vat ang che tih a gate a min thlahna awka kha ka bengah hian a cham reng a nih chu. Amaherawh chu i gate ah khan engtikah nge min rawn hruai chhuah dawn tih a va sawi chi kha ni lo phal loh tawp a nih chu. Kan tawng hi an ngaithla lo maw tih pawn ngaihthlak reng a ni. I hrethiam anga gate tawh ah chuan maw khatiang kha ani bang khan kei pawh khanin i ka nghak hlel ani ka chhungte min rawn hruai chhuah hun kha mahse ka chhungte lakah khan thlaruk an nih takah chuan ka hel anih chu ka hel tawp engpawh ni rawh se min rawn hruai chhuah leh an lo tum anih pawn i court a inhruai chhuah thei tih te kha chu an hre lo lutuk ka chhungte khan chuan I a nih vang khan ka hel ta a ni. Chuanin enge an rawn kal, min rawn kal te pawh khanin i enge i biak pawh hi ka be tha duh lo a nih chu. Mahse va be tha elen tikah nge va ti dam i engtin nge room ah khanin min ti ang tih kha a hriat lo. Eng eng kut chu min thlak dawn miah lo. Mahse an tawngkam tur kha an la dawn tih ka hriat avang khan ngawih ka chuh a nih chu. Chuan tikhan nia Thalai te kha chu lo duh tawk leh tap phawt ila mutna chu chutia ang chu lo ni ta a. I ani a tep a ni. A tep tak meuh a fit thum a chang chuan fit thum angah pawh hianin i min la tih tet sak thin a nih chu mem hei i inmates tur an tam lutuk te hi chuan khatiang kha a ni ta. I enge khum fa te chu a tam na ngial mai kei pawh hmun li hmun nga velah ka pa na kha ni enge Khumfa min sehna kha hnai la pawr pawr vung khawpin ka awm a, mahse i min enkawl dam sak a, i antibiotic te ka chhungte min chah sak a. Umm khami khumfa tih vel te leh an mutna chep kha chu an sawi dan a inang vek a nih chu maw? I injection te ka la a, khatiang khan hei ka dam ve mai a nih chu maw? I khatiang khan ni ta se, i a security chungchangah khan sawi leh lawk ang a, a security khu chu a tha ka ti ve tho a nih chu room hei hmeichhe room bik ang zel a nih chu ka sawi dawn. Hei tlan a hma te chuan an lo tlan chhuak ve tawh fo a, mahse kan awm lai pawh khanin tlan chhuak chu an awm tho a nih chu. Mahse a hnuah an inah te an zuk kal chilh leh a, i an zuk la chhuak leh a, khatiang te kha a awm ve a nih chu. I enge zan duty khutlai varin a awm bawk a tikhan min veng ta kha a ni ta. Mahse security han tiah khuan anmahni leh anmahni pawh khu i inmil lo khu an awm ve a nih chu. I enge mahse kei chu an fing ka tia an inhau vak vak a, i insual ngam khawpin tual thah ngam khawpin han ti teh ang chu chu a u chuak deuh em aw ka ti deuh a nih chu. Mahse in ngei miah lo leh inhau miah lo engmah thil thleng lo ang chuanin an awm leh thei tlat. A tlai ang ah che zing ah inhau ta se tlai ah chuan ngeih deuhin an inkawm leh thin a nih chu. Chutiang te chu ni ta. I ngaw rawh ka luh tir kha kan sawi lawk ka luh tir phat a ka rilru natna kha kan sawi phawt ang a. Nia i a hria chuan a an lo en chuan an lo en a ni mai ta. I Ni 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 mina i kawm hmangaihzualan i nupui Cross hi in charge lai a ni ta ni ka luh hun kha maw? Chuan keimah kha i nuam sam lo a ka luh avang khanin i engtin nge ka sawi ang i enge an male nurse ho bulah khanin ka kal reng a ngai ta a ni. Chuan Khami kha a tla a hma zanah khan medical in charge kha Zothankimi a ni ta. Zothankimi damlo kha Zothan damlo an awm a Zothankimi khanin i a va chiu a nih chu. Chuan ui i Hriaulian kha i hman sak dawn alawm ka ti a lian kha ka ti lutuk a nih chu hei lip hrui a nih Hriaulian ang kha a keng vu bawk sia chuan chiu tur khan in bawk ui va lian dawn e ha ka ti rilru chu Hriaulian kha i hmang i hmang dawn alaw ka ti kha ani khan lo ngai kawi deuh a ni Hriau kha hei keimah nena in hman ṭawm ang khan in charge bulah chuan min hrilh ta nih chu min va hek nghal a nih chu chuan tih chu in charge chuan min zawt nghal a lo kal teh min tia ka kal a tiang khatiang chuan i ti mi Kan fimkhur ve lutuk a nia medical lamah hi chuan tiang khatiang chuan min tia a ni. Chuan ti lo ve i ka ti miah lo Hriau Hriau lian kha i hmang dawn a mi ka ti a ni kha ka ti ka ti chiang reng bawk a. Chuan chu chu i i hriat i a a dikna i proof duh chuan i male medical eh male incharge kha va zawt rawh ka ti ngat ta a ni. Maw? Chuan engtin nge an va inzawt ang nge zawt lo ang chu ka hre tawh lo engmah hi a eng lo ta lo ta. Chuan security angah chuanin i hei a tha chu ka ti ka tih tawh kha a tha hi ka ti tawp i enge mipa lamah chuan dah tha zel ta ila. A nihna takah chuanin i a chhung khu Pu Zohminga khuan room chhung khu a hre lo. A tam zawk khu a hre lovang ka ti tlat. A chhan chu i security in charge te thu rel bawlna khu a zawng zawng khu Pu Zohminga hi an va hrilh kher lovang maw? A zawng zawngah Pu Zohminga hi kei chuan ka dem lo. A chhan chu i rawn sawi ang deuh khan i tuna nimina i RC official ina a react khan i rawn a va phone i react lehna ka lo en a, khati ang deuh kha a pe chhawngtu kha an pawimawh ka ti. Maw? Khati zawngah kha chuan an pawimawh lutuk a pe chhawngtu te i khatiang a second person ang kha leh first person hi an pawimawh lutuk khati zawngah chuan ka ti ve tlat a nih chu. Chu chu a lo ni ta a. I anmahni leh anmahni pawh khu i inhek reng ang khuan an awm. Aw ni tak chu aw. A chhan chu a chhan chu kaisang duh reng rengin pu laka thlak tum duh reng rengin an awm maw? Khatiang kha a lo ni ta a. Tin enge hetah kan sawi leh ang a. Andrew-a i kawmna a i hnathawk turin kan ti lui ngai lo tih kha kan sawi leh lawk ang a, ka hriat chhuah lai lai ka sawi loh chuanin i ka buai dawn tlat a. I nia, a dik e tumah an ti lui lo, amah erawh chu Central Security paruk pasarih rual nen hian hmeichhe ho hi sawm rual vel hi zing thim laiin i ti teh ang huanah kan kal thin. Kei ngei pawh ka kal maw? Chutah chuanin i huan huanah chuanin i tam mai eng nge an zuk tih ber kha ka hre lo ka kha tih lai kha chuan chuan kei chu ka kal ve hun chu swimming pool tunah khuan a awm tawh a swimming pool te kan lai a tikhan lei kan paih a hmeichhe ho kha chuan mipa in an lai a khatiang khan hna kan thawk thin a ni mahse kha kha chu i nang I i ti ngei ngei tur a ni tih awm lo. I kal chak zual. Nihna takah chuan room chhunga ni leng a khatiang a awm ai chuan i a nuam ve a ni tih teh ang rilru te a lo thaw veng ve deuh va maw? Mahse intih luihna chu a awm chuang miah lo. Mahse entir nan in charge te emaw security ten i kal peih em an rawn tih chuan Hnial ngam chi ni chuang lo. A ka peih lo tih chu an awm tho vang mahse hei tlem a fit tha deuh te an han ngaih a kha chu i kal peih em i kal peih em an tia a lo tlan chhuak huan atanga chu an kal atanga lo tlan chhuak lawp lawp pawl pawh an awm reng a ni. Khatiang kha a ni ta. Chuan i enge a i a hreawm ka tihna em em a chu keimah ah chuanin i lal duhna i ti tiang politics khu a sang lutuk khu khulai tak khu hreawm ka tihna ania i bang pawn beng a nei an tia i entir nan lo inkawm bik kan lo awm ta a ni a lo theih loh ta khangah pawh khanin i kan englo ang zawng te hi kan sawi tha ngam lo. Tih nun a free lo. Enge a room chhung a room chhungah tal chuan free ila i ti teh ang. Tih nge khatiang khanin khulaiah hreawm takin kan awm maw? Kan awm amaherawh chu i zalen ila I kha kha kei chu hreawm ka tihna lai a nia. Ei leh in te chu ka in manage thei, keimah pawh ka in manage thei lutuk Pathian zarah i ti teh ang. Rosgulla te pawh ka dawng, ka chhungten min rawn pe thla tin mahse ka ei ngai lo, a ei chak zawk te ka pe char char. Khatiang kha ka nia. Mahse kei chu i ti teh ang i enge i Ka va khawngaih tlat zel a nih chu nei lo zawk teh an lo awm a, tih lo nei zawk ka nih chuan i enge eng tum mah kha pek hreh ka nei lo, ka neih loh chuan ka nei lo a ni mai a. Khalaia entir nanin i enge thil kan i chhungten min rawn kan a an an la thin tih te kha chu kan room angah kha chuan ka hre ve lo a nih chu. Mahse a hnuah chuan inhil te chu awm ve leh thin. A chhan chu I dawr chah a awm a, dawr chah thil chu eng nge kan lo ei ning ve a, pawn atang chuanin chi hrang biscuit te pawh chi hrang deuh te a lo thleng a, in thlengah te min rawn dil thin a, khatiang khan keini tan chuan inmate tan chuanin lo hnial kha security meuhin an tih chuanin eng nge i kan hnial ngam lo a nih chu. Chuan Kei chu ka van nei a, khatiang a lut ka nih vang khanin security hma bulah hianin ka mu hma lutuk a nih chu. Mipuiah khan ka mu thakhat ek awr bak kha ka mu lovang security bulah security khum lo a chan chu duty thin te an nih vangin maw pawnah te an duty a khatiang a nih vang khan an khum lo lo engtin nge khatiang lo tihfai sak tur atan te maw lo ven sak tur tang khanin an awm kan an awm thin ta security bula mu khu tin i pu in nau sial neih a phal lo an tia nau sial an nei deuh vek an nei deuh vek nau sial enge an sawi nasa kit aniang che tiraw kit an duhsak bik deuh ho kha chu i an thawmhnaw tur te hrethiam anga an khum lo teh fai sak tu tur atan te khatiang atang khanin i security bula mu mai bakah khan nau sial an nei thin. Chuan chu pu in a phal lo an tia mahse an nei vek an nei deuh vek ang. Zep thu cheng lova chuan enge tunah pu in Thil eng emaw security ho chungchang emaw eng emaw thil thleng ah mipui lut khawm vek rawh u an tia, kan lut khawm vek a, i security te chu pawnah an awm kawngkhar min kal hman a. I tikhan in duh duh sawi rawh u pu in a tia. I tunah entirnan security pakhat kha lo sawi chhe ta ila a nau siar khan a hrilh leh tho vang. Chuvang chuanin thil khu a inthup tak tak thei lo maw? A irh chhuak nghal zel a nih chu. Chuan medical chungchang angah chuanin keimah hi mi hrisel lo ka nia, ka luh tirah pawh ka chhungten i nia ka sawi tawh ang khan rawn hruai chhuah leh vat kan tum anga mi hrisel lo va nia i khawngaih takin min a nat nat a nat deuh chuanin min rawn phone zung zung rawh u aw an tia. Phone chu an phone nghal zung zung keimah bik angah chuan an phone zung zung a, damdawi pawh a rawn thleng zung zung keimah bik angah chuan maw khatiang khawt a nia i midang ah chuanin an kawng lehlamah chuan an sawiak pawh kha a dik ve tho a, tider Hmeichhia angah pawh ti ber an tam a ni. Khami vang khan an hlauthawng ve thin a nih chu. Maw? Khami vang khan an hlauthawng ve thin ta. Khami vang khan hei dawt sawi ang te kha i an tam thin avangin an inveng thawng ve, an inthlawh kalh ve a nih kha. Maw? Khatiang khan nia sawi sawi hnu i Anmahni leh i security leh mipui inkar zau lutuk khu Pu Zohminga hian hre ve se. Maw? Pu Zohminga khuan hre ve se i a tha ka ti. Khulai khu i i i engtin engtin nge ka sawi ang thil nihna rawt rawt khu Pu Zohminga khuan hre vek se chu chu a tha ka ti ber. A chhan chu i tin pakhat kan sawi leh lawk khata mipa ah a kal ngai lo i a kal ngai lo an tia a dik ka hriat chhunah pawh A kal ngai lo hmeichhia ah chuanin zingah te zingah te a rawn kal phut phut a. I hei kal hun bih hi a nei lo a rawn lang leh phut phut zel a nih chu. Mipa ai chuanin tlawh chu tlawh tam ang. I khata i enge umm RC official bawka an kawm ina in charge kha Zairemi a ni ta. Zairemi Zairemi khanin Mipa lamah a kal hnuah hetah a rawn kal thin, hmeichhe room-ah thla khatah vawi hnih vawi thum a ti kha a ni miah lo. Tun hnuah chuan a lo ni ang nge chu ka hre chuang lo. Mahse kan hun lai kha chuan mipa room-a a kal eng emaw te insual te leh zuk down tur i ti teh ang maw? A ni ve nih ngawt loh chuan a kal lo vang pu hi. Chutiang chu a ni ta. Chuan. Khalai te a kan sawi leh duh zawk a chu i tawi tahin a neitu ni si a, a campus te awmna hmun an room khatianga i thil chinchang hre lo hul hual ang kha chu i a mak kan ti ve deuh nih chu. Enge min han zawh duh deuh bik te i nei em? Ka zawh duh a che chu maw? Aw. Puanruah an han kawm khanin hei enge zu in mi chu course chu ti zat thla sawm damdawi tih chu a course kha kum khat tih lo an ta. Nang khan a engah mah kha i ti si lo a, duh ah lak chu khan rem ti leh ta lo ta a. I luh khan eng ang course in nge an zia che chutah pawh intiam kamna vekin hming kan zia tir thin a, an intiam kamna an zia an hming sign tawh hnu a ai hmain lak chhuak an rem ti lo tih ang chi a kha. Chu chu nia an intiam kamna lai hming sign ang te chu chu security in min rawn hruai daih vang khan khalai zawng zawng kha chu ka sawi thei lo a nih chu. I mahse chu zira awm lai a ni ta a ni. Chuan ka hriat lai ngei chuanin i ka chhungte chuanin ka chhungte chuanin i damdawi pawh a ti lova, zu pawh a ti lova, tiang kha tiang chu mi vang a rawn lut a ni a. I chuvang chuanin i Enge tih dan kan va hrethiam awm lo ve a course a kha a ti tlat a ni, zira bulah chuan ka la awm reng, security pawh hian an la thleng thei lo a nih chu, chuan chu chu i elo chu kum khat course tih te thla sawm tih te kha i an rawn sawi ta a ni, chuan enge a i ka chhungte khanin thla sawm ang chuan lo ziak phawt rawh. A ti a, chuan a rang thei ang ber a rawn lak chhuah leh kan lo tum ang tih kha ka hriat tawp keimah ah chuan. Mahse, register a awm vek a, room ah kan i enge khei tlem a ka tlang lel hnuah khan i kan entir a security kha kum khat khan min lo ziak ta sia. Anih chu tum ai rei phei chu ka awm tihna a ni maw? Tum ai rei daih. Aw chuan mahse medical in ka chhuak ta tho a maw? Aw anih tak chu tichuan maw ka pi? BP sang aw BP sang ka nei vang khan. Aw anih tak chu tichuanin hmeichhe lama an sawi kai ber a chu saruaka inbual tir kan inbual in tawn kha a in ang vek dawn lo chiang sa a. Aw chuvang chuan. Saruaka inbual tih lai tak kha chu maw? I keimahna ka hmuh ve chinah chuan i pali panga vel an ni i ti teh ang. Keipawn ka hmu tho hmuh chu an hming hmer pawn ka sawi thei ang mahse a ngai kher lo ka tia. I kha chu ka luh tan tir teh hin a keipawn mak ka ti lutuk khatianga saruak em em a han inbual kha chu maw mak hi ka ti ve lutuk a nih chu em em a na ka ti hmeichhia Theuh pawh awm mah ila maw? Aw, tichuan maw? I an inbualna vel te kha parda han zar pindan tal emaw chutianga an inbual in han hmuh vek theih chuan parda han inzar sak emaw eng emaw inbualna him ang zawk hmeichhia leh nghal phei chu mipa chu an la inpalh nawk nawk thei ta. Hmeichhia ah khatianga inbualna hmun remchang te kha awm lo a lang vek tlangin a min inbual. Aw, parda zar tawp ania parda pawh kha zar an phal ngai lo. A chhan chu bang kha hei eng emaw a lo reh eng elo tih vel kha an hlau a ni. Tih mahse security ho an inbual dawn chuan an zar thla vek thin. Security bikah chiah an zar thla a, a mipuiah chuan zar phal. Mipuiah chuan zar lo. Chuan tui tlan chungchang kha Mahni ah enge thianghlim tawk hi min awm lai velin. A ruah te a sur te chuan a thianghlim lo vang a, a rawn lut a kha chu paw nuai nuai tho a. Amaherawh chu keimahna mess duty a ka hriat chian deuh keimah mit ngei a ka hmuh a ni ta. Cool kha cooler hi a awm a nih chu mahse a function tawh lo va. Chu chu tho tifai ang u ka ti ni ka mess pui te. bulah khan kan han tifai chu dum vek a ni mai. Aw mak ve. Khat tih chu chiang mai tur aw. Tifai khat hle mai. Dum vek a nia hei. A tenawm tawp a ni chu chumi ni chuan ruah hi sur nghe nghe a. Ka la hre chiang lutuk a ni chu ruah hi a sur a chuan i Tifai ang u ka tia chuan ka mess pui te ho nen khan kan tifai a, hei i lei eng dum ka ti mai ka ti ang kha chu i pipe atanga rawn haw thla rawn haw lut tho si kha maw a hranin a hranin tui in tur chu kan la e an tia mahse a hnar a kha kan han hre chiang bik lova maw khawi kan kal kan kal chhuak thei lo hrim hrim a a hrang an tia. Pu Zohminga te khan kha tui khan tlan ve vek em an in leh ei leh inah. Ui ka va hre miah lo kha kha chu maw a chhan chu kawng lehlamah i kan va chhuak em em lova kan chhuah chhun angah pawh i chu huan kal ang te chu ni mai ta huan kal bik ang te khatiang kha kan ni ta an inah buhfai va thlei tur te ang te kha an kan a an rawn ruat ang angah khan keipawh chu Pu Zohminga te inah te chuan buhfai te chu ka va thlei ve lawp lawp tho a, sawi sawi hnu khangah pawh an mi rin deuh hlek te kha an kal tir thin. Ale ale tichuan maw an va thlei tur ang te khan. A a tichuan maw ka pi. Elo kha enge inkhawm ni khua ah te pawh kar khatah engtia zingin nge in inkhawm hei sawisel a tam a inkhawm ah pawh Saipadawp Vel bak kan ngaithla ngai lo tih Pathian lama lar khawp mai. Inkaihhruaina kha a tha in i hria em? Inkhawm chungchang vel kha sawisel ta ber mai mipa lam atang hian ka ngaihthlak tawh ang maw? Umm nia, a Saipa dawp tih te leh enge Sadhu Sundar Singh tih hi chu i a sawi tlangpui hi nia chu mi lo leh a chuan kha I sanghnih sawmhnih pahnih enge indona eng nge mawni awm vel kha khang kha a hip hian a sawi thin a ni. Pathian chu i hi chu a ngai leh a ngai hi a kual. Entir nan vawiin a sawi hi vawiin a sawi hi kar leh ah pawh sawi nawn ang. I fiamthu in fiamthu thu tak deuh hian kan ti thin a, a by heart sa hi sawi leh thin kan ti. Mahse chung pawh chu Chung pawh chu hei inkawm bik te ah lo chuan kan sawi chhuak ngam chuang lo. Hei i nitin chuan a theih enge thing an la thin a, thing la ho an rawn haw hman chu amah hi kal tel zel ta. Chu huanah te pawh chutiangah te chuan kal tel vek zel ta. Dar hnih hi inkhawm hi a ni tlangpui ta a ni chhun dar hnih biakinah khan a ni ta. Chutah chuan kan inkhawm hman chuan aw chu chu a theih theih chuan hei hman chuan ang a ni chu chu thing an va la ta a, thing an rawn la kha an rawn haw hman chuan dar hnihah te ah chuan ngei ngeiin inkhawm nitin ang a nih chu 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 hman chuan ang a nih chu Sunday chuan vawi hnih kan inkhawm thin. Chawhma hi ih enge hei testimony sawina ang chi ang hi a ni ta a chuan chawhnu ang kha chu sermon a lo ni ta maw? A Pathian thu angah chuanin kei chuan i ti teh ang ih va inchiahna tur em em ka hre lo. Pathian thu sawi enge An rawn an lo sawi fo tawh angin i a camping hming nen chuanin lei leh van ka ti. Aww nih chu. Chuan room aw room chhungah hianin zing thawh vel thawh vel pawh hi ni lo tiangah chuan dar ruk velah hianin min kai tho vang a chuan hnena kan puang a kan in tawngtai chhawk thin ta chuan dar sarih velah Bethel kan nei leh a, chumi zawhah chawhlan chuan dar 11 velah i hei i Bible chhiar Bible hi room tinah hianin chang bung khat zel hi i chhiar zel a lo ni ta, khatah khan sharing te kan nei ta. Maw? A, i a security te, a security te atang te pawn tiang pulpit tlang lawn te pawh an awm ve tawh i ti teh ang. Maw a tlang a i pulpit ah i a chuti kha chu chumi chu a enge ni a tuma chu chu a tia pulpit ah a sawi tir a tih thu a sawi tir a, an daih rei lo khawp mai, an chhuak a thu tha tin reng an sawi, Pathian thu pawh an sawi thiam ni ang, an sawi thiam lutuk heng lai kan evangelist te kan pastor te ai pawh hian an sawi thiam ang chu tih hial khawp a ni, chutiang chu an nia mahse an han chhuak a an chhuah ni lah lah khanin enge damdawi khan ti leh nghal mai an ni vek tho maw chuan chumi chhapah Enge tawngkam hi chu kei phei chuan number four tih te hi hei hriat tawn hriat loh lutuk a lo ni vang hian i enge i ka lo hre lo duh kha spi tih te hei AS kan tih ang te hi spoon an tia maw i tikhan hei tawngkam leh nungchang tha lo khu i enge zir a tam tawngkam te khu e I up ai upa zahna an nei si lo a, naupang ho pawh khuan ai hei naupang han ti lem ah 20 atanga 30 inkar khu a tam zawk an ni thin ang khai kha khanin hei nutling te pawh an lo awm ve ta a ni i e an ti bawl bawl mai inzahna a awm lo ai upa zahna hi a awm thlawt lo va maw. Kawng lehlamah kawng lehlamah ah khawtina A hei enge a dai bo ve deuh khan ni dawn a, a inzahna kha chu awm lutuk lo mai thei a, ai u ten pawh kha maw? Aw, nga tan mah an mahni leh an mahni khu nga tan mah an inngai lo tawn tha. An inngai lo, a inzah lo tawn vek a ni maw? Chu chu a thawktu te lam zir loh ai mah chuan a awm a te nungchang tha lo kha a ni mai ta a. Chutah chuan aw kei chuan ka sawi ve duh deuh a chu a security lai mawlh a te khu pawn lam atanga duty thei ni se khulai tlak tlum tum ni lo tiraw. Aw aw ni e, chutah chuanin nihna takah chuanin ih ka sawi tawh ang khan pu tih Pu Zohminga tih lawm thiam thiam kha an chan a tha ni mai. Tichuan ka zawh leh na chu maw in awm laiin chhiat tawk mithi te an awm ve in ka ring a. I nu pakhat kha a awm a maw? Boral te an lo awm khan Pu Zohminga hmel kan hmu ngai lo tih vel kha a dik em? I khatiang anga boral tak kha chu ka awm kha chuan an awm lo a ni mahse dam lo kha an enkawl a i a thaw hah a nia maw? Nutlingpui tawh mai hi nia thaw hah a nia a tuk tuk leh velah boral pawnah. Khatianga boral chawp ang kha chu an awm lo ka awm lai kha chuan maw? A nih tak chu ni tak. A hmun a chhung boral ang kha an awm lo. Chuan ka rilru nat ka rilru nat leh deuh na kan sawi leh lawk teh ang chu security bula mu ka nih avangin thlang lampang zawng kha hei mipa room lampang kha ni ta ni kha i i lut chiah a khang ho vel kha an en tlar thla ta chuan i chuan ka zuk ka ding tukverh lama ka ding kha kan in in charge kha an inthlak tawh ta ni chuan. In charge pawh kha an inthlak tawh ta, khami khanin pawh zanah hianin min rawn ko chhuak a ni, security kha pawh an awm ta pawnah khan min rawn koh tir a, chuan tunge vawiinah mipa i biak tukverh atangin kha min rawn ti ringawt a, kei a tumah hre bawk si lo kha chuan engtunge ka biak ang kha ka ti ni, ka rilru na lutuk khang te kha maw? Hei, thil nihna lo a inpuh ang chi kha a rilru nat Aw, rilru natna ve deuh deuh chu ka ngah mai. Maw mahse hei ka pawm dam zel a, hei a ti teh ang, i ka ngaidam thei zel a nih chu. Mahse i a ni lo lutuk anga khatianga inmawhpuh kha chu ka chhang hrep reng bawk a keimah pawn. Umm, a dik khawp mai. A ni ve viau ang, khatianga mahni thil tih ni miah lo a, han inpu kha chu a rilru hna thlak ve viau ang. Umm. Ani chuan min zuk koh sak rawh u tunge ka biak chu ka ti, mahse koh tur an hre chuang lo. Chuan chu pawh Pu Zohminga bulah an lo sawi a, Pu Zohminga pawh chuan min min rawn koh tir leh vawi hnih min rawn koh tir a nih chu. Chuan Pu Zohminga pawh chuan min zawt a, tumaw i lo biak a, Chutiang khatiang i lo be leh a nih chuan kan new course ang che ni te awm thei awm nawn leh ang a nih chu maw kum khat ang ang kha i lo ka ti. Ka pu tumah ka be lo, helai chhungah hianin kei chu mawl mang deuhin ka lo lut. I ka luh dan chu chutiang khatiang chu nia ka tia chuan. E, i lo be lo a nih chuan a that chu min tia. Chuan tukverh la thlang lampang mipa lampanga mu thin kha security mu thin kha chhak lamah min sawn leh ta nghal daih a. Khati vel kha an nia. Anmah inngaihzawng neih loh tu inmelh pawh phal loh, inmelh chu sawi loh, inbiak chu sawi loh, inmelh pawh phal loh a ni ta. Nina takah chuan biakinah Kan in opposite thup a, inmelh loh tawp te chu har ve deuh mai a nia. In hma tawla thu thup te chu tiraw? Kha kha chu a hit ve deuh det mai. Biakin ah in oppose chiah in an thu ta a, inmelh loh kha theih dawn miah lo a ni, mitdel te an nih loh chuanin khatiang pawha eng nge in ngaizawng anga khatianga han tih ringawt kha chu thil fel lo deuh chu ni a nih nah chuan maw. Chuvang chuan inmelh loh chu har khawp ang. Bawkin an bawt chhe leh thin maw? Khulai taka chu ka duh dan chuan Pu Zohminga khu a tam thei ang berin room ah lut se, mipa room ah pawh, hmeichhe room ah pawh i a chhan chu dan te te khu an siam ve zel a ni room tin khuan khu khu en chiang sela a siam that lai ngai siam tha sela maw i a paih lai ngai paih sela tikhuan a tichuan a mualpho lovang. Dik khawp mai. Maw? Aw, thu tha Dik tak tak a ni. a ni. I rawn sawi hi maw? Ah, chuan kei kei pawng ka duh ve deuh chu intawm tam taka in ah security nih tum a khel reng reng tam lutuk pawh khu. Ah, khumi laia mi leh sa lo security deuh hlek te pawh la thei si chuan a lawmawm khawp in ka ring a. E, teh reng e. I a a camping hming angin Bethel Center a lo nia. Aw. Engtik lai nge an Bethel? Awm lo. Maw? Kan I enge mit dang pawn lama mi te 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 chu thusawi tur te hei i Benjamin-a te pawh an rawn kal Salvation atang te pawh an rawn kal maw tikhan hei i enge thusawi tu tha deuh deuh te chu an rawn kal thin a nih chu amaherawh chu a nawn lehna hi awm tawh thin lo hei follow up a awm lo. Maw? Chuvang chuanin i a camping hming ang tak khuanin i khuti zat i ti teh ang, i enge damdawi ti te, zu in mi te a thil ti hrang hrang lo ni rawh se, kan a dah enge an rawh an a hnuaiah an awm ta sa sa. I ang khat vekin en sela i ti teh ang. Tin ka sawi ang khan i dam eh Dammawh leh hetiang angah pawh engkimah khuanin i enge amah khuanin enge in an maw enge chutiang kha chuan ti peih sela i tlem khuan taima deuh hlek sela nihna takah chuan 60 plus vel anianga chutianga i kawng chhuk chho kal tur a awm lo maw i khalai va kal ang hlek te kha chu thil harsa a ni lo i enge I a damlo te an awm em? I security in an report kher ngai lo khan damlo te an awm em? Chuti khati te ti peih se. Maw? Chuan entir nan nuntui hal tak tak a then entir nan a damdawi zu nuntui an han har anga i enge i tui hal tak tak. kan awm ang, an awm thup ang. Khang te tan te khanin enge i Pathian thu a hrana pa a i ti teh ang, counselling te han awm sela maw tha tur a nia. Tin, ama bula Pu Zohminga ka ngei em em na chhan pakhat kan sawi ve lawk ang a, i MA ka zo tawh a ni. MA ka zo tawh a, i kan mess duty lai hian a lo kal a ni. Cooker thar, chawchhumna thar an rawn dah tum hi a nia. Ka la chian zia chu i hrethiam ang a. Chuan chu chu pu i November thla ah hian chu ka chhungte lakah ka hel tawh a nih chu. Chhuah tawh loh lawh course kha awm kim tawp ka tum tawh a nih chu. Pu i November thla ah hianin i englo Exam leh ka tum a, i khawngaih takin ka exam chhung chiah i enge in heta lehkhabu ka la thla vek anga ka chhungte ka chah anga chuan ka chah anga chu chu khawngaih takin exam turin heta tang hianin min hruai thei angem ka ti heta lehkha ka zir meng a ka ti a chuan enge i exam leh dawn a a tia a i nu ah tangin a ni ta tourism hi tih leh ka duh a ka ti ni chuan E, aw le, a tia chuan November a rawn thleng ta a ni. November ni 12 nge 13 kha ka exam tan ni tur a ni ta. Ka chhungte pawh lehkhabu te pawh ka thaw e, ka tah lut a nih chu. Chutah chuan i enge an phal lo hul hual ta thap ta. A tir a. A tir a, E, aw, ni rawh se, tha deuhin awm la, a tia. Chuan kei pawn khatiang tur hei chhungte laka hel tawh na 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 chu i ti teh ang. I enge khut atanga exam tawp kha ka tum a nih chu. Chuan kha kha an phal lo ta thak ta, ka rilru chu a na ve a nih chu. A chhan chu i enge khut atang pawh khanin i ka thiamna leh ka finna kha chu la I hman zel ka duh anih chu khatiang kha ni ta, an phal lo ta thak ta chuan ka lehkhabu te pawh chu ka thawn haw leh ta vek reng bawk ta maw? Umm anih tak chu nih tak chu. Thei min lo be pawh a lawmawm hle mai. Aw i a rawn chhuak tawh kan sawi belh leh lawk a rawn chhuak tawh te thusawi hi A dik lo vek chuang lo, a dik vek chuang lo. Maw? Khatiang kha nia i mahse sawi sawi hnu hetah chuan pui atanga i hmelhemna i an lo nei tawh avang hian mipui rin chu a har tawh khawp ang. Kha kan sawi leh duh lawk a nih chu. I han insiam tha ve deuh sela a tawp tawp te kei hi pawh kan ti lo kan channel te hian maw? Tawp tawp te kan ti reng reng lo ruihhlo tih te kan tan bur pawh a ni lo a, ama enkawlna lai an sawi tam ber erawh chu siam that han tum thei se tih hi a duhawm ve khawp mai ka ti a. Nia i room te pawh nihna takah chuan leng lo e kan leng tawh lo ve tih ve mai awm maw awm lutuk tur chuan maw mihring hian right right to freedom kan nei vek. Right to dignity kan nei vek. Khatiang angah khan khatiang leh lutuk room pawh a sak belh awm chuang si lo. Tih bank pawp pawp kha chu a ngaihna a awm lo ve bawk alawm. Maw? A dik a dik. Awle, tikhanin kan ngaithla nasa khawp mai a kha. Khatiang khan a thil rawn sawi zawng zawng a maina a taka a tawn kha a rawn sawi vek bawk a ni. MA pass a a zo tawh a, Tichuan, lehkha zir chhunzawm kha a tum hle a ni. Kha kha a ni ngei danah chuan a chhungte lakah an hel deuh hlek avang khanin i a hmunah lehkha zir chila khatianga exam te pawh kha a tum a tumna rilru kha a pu a ni. Amaherawhchu Pu Zohminga khanin a phal lem lo a kha kha a thinrim viau mai a. A thinrim vangin a rawn sawi lan phah a reng a ni. Tichuan, tuna a thusawi zawng zawng atang khanin kan hmuh dan te, kan ngaih dan te kha comment section ah khanin kan lo sawi leh dawn nia. Umm, khati zawng kha kan en leh theih ni leh phawt rawh se.